chibai leve kule tuntuma kan clear ho tur chu The Hunt ani nula athenai chu office chunga chuan thuina thiantin en text message in biain an malok ramwalom turvel chun soi hawa masen thian ho zinga then khachuan engmanon soi velo wangin thutluk na mumal posiam lo chuan anin biak na chu anti top ta a private jet chunga chuan richata anjinga michal lang tak pakhat chu flight attendant chuan caviar ei dole do lo ran zota mase richata chuan ei poi ve phak lo midang ei tura hlui sak chu fiam thu thona na lo man khuma chuti lai tak chuan mi pakhat brandy ti ming pu chu na mun shelo le khoilam nge pan tur ti po shelo chuan ron pai pheya passenger zinga pakhat chuan doctor ani thu soin randy churan boy puya muzang thal turina ti a randy chuan a thu chu zomin kalkong taka chuan amu ve maya chuta doctor chuan randy rin lo lai tak chuan angonga chuan penin thisen chuak zoi zoi khop chuan a vit tamaya randy thinrim chuan champagne bottle chu lain doctor chutnan chuan amang ve ta a chuti lai chuan an chuan a jet nei tu athena chuan boina thleng thu churun sha in thil thlen dan in chang tur chuan ron pheya a phei khok sang chu aron keng pheya athena chuan a phei khok sang lai tak chuan randy chu mitle lama aron vit bur ve tamaya indo chu indo na ni ti pain in thiam lo na le in chirna nei mia lo chuan akal le te ngal ta de ya randy chu jet chunga mun shan lai dewa chuan an hnuk sona chuta chuan mei che pakhathi ni khoshelovin a lo let ve reng buka chu mei cha chu ron har chuak tu din ka chu no sakani ti ein shingala akan ho na chu lak thak men tuma ma se tu khum lama chuan kal tu om te shingala om na changa hla lo te a chuan ming tar na crystal ti inziak compass lo siam chup me khewa mu a ako na chu shom po lang lovin kal son te dei meya chuta chuan midang an lo om ve nual ti mu in an ma ni lampan chuan akal ve tangala field light taka chuan bom lian tak mai lo in hungin chu bom om na chun pan khom ta a pakhat Christy ming pu chuan thir tiangin bom chu honatuma Macedon ti ming pu patling pakhat chuan puak thei thila niang ati a khapin tan chha tarwal tangala Chris chuan bom chu hong ta thawa mak tak main vokno te pakhat hi ron tan chuak tamaya mase chung chun han bel chiang aral thom chi sang sang lo oma midang ho po chuan mak ti tak le shil hai tak chuan anon en ve ta hloma jet chunga ni khoshelowa om ve reng mei cha po khan thil sia chian tum chuan ron pana kalkonga chuan envelope chunga cha bi om he chara chu cha bi chu an kan ho na phelna tur lo ni an kan ho na chu anin phel sak thei ta hloma chutia an duang takan tong le thei tak nu chuan ral thuam ho man dan tur te le engatan nge niang ti te chu anin sem dar ma chuan an soi hawa masi chuti lai tak chuan anum na chu silai ron ka ni tamaya mani sahim na zongin an tlan chia a ni chena mei chia chabi char tu kha van doi thak takin ain rin main silai mu chuan a fuwa thizui ta ngala abula loading pa pakhat chuan makti takin ena chuti lai chuan mei che pakhat ram noi lampana tan phe hi awa mu a masi lei lai khwar achunga thir zum tak lo om furmaya chuan chu nu chu ta tamaya atak sa chu in dot langin atran pui ta thawa an pani chuan ram noi lampan chuan an kal le ta a mase mi pa zo chuan boma rap fu pal ta hlo mai a hun to pathling ta anjinga pakhat Moses ti ming pu chu ron kal nain mei chia chu khur thirzum tak tak omna chuan atak sa chunglam cha om to chuan a lo tang ani ti mu a mase Moses silai chu lain ama nun na chu la ta ni Moses chu ram noi lampan chuan atlan phele ta a kongpui awang muta a mase chu kongpui po tur chuan barbetwera indai dan na chu lo na ngai don ani chuti lai tak chuan midang pathum Chris Molly le vanilla ti chu an lo thleng ve chi a barbetwer chu an han lon liam ta a mase an nung ber Chris a lon ve don lai tak chuan thalin aron ka fu tamaya silain aron kap zui bok atan be sei tur om to lo ti shein amarun kap tu te bele tur chuan akala granite aron von chun zomin athi vele ngalani in hum him na tur zongin anni ho chu malam panin kongpui chun zo a dorte reute va muin no pa upave to tak Miranda le Julius ten an lo nga ka Moses chuan silai tinin anom na mun chu zota Miranda chuan Arkansas ani thu in a changa an pathum chuan kidnap an ni ti in sha in mun hlu tuka an lo om dai chu makan ti hle a Moses chuan thinrim takin phone man tur dilin thu nei tu te bya ka du tho soya Moses chuan mi ho sa jok tin mer sa jok te chu ramsa angmaya pelin in fiam nan an mun thu le rap thak tak tak an tha thin tho shila mase phone a police byak chuan an lo oi sak vak lo an mani chan pui tu tur anon tir tur thuan soya chuta Moses satin byak buai lai chuan kil khata muli chuan changa lo eya tur lo ni rengin ai atang rei lo te amuli chu tal buai ta a chuti lai tak chuan Miranda le Julius te chuan an pani chuan gas lo om laka veng thei chi mai kor voin an dor chunga chuan gas lo om tak an ti chuaka Julius chuan Moses chu silai chuan ka phlumin an pathuman thi nu chuan an dor chunga gas lo om tak chu ti chuakin an nu ma te chun ti 5 veka mithi ruang te chu dor nung lama room thim tak pakhata chuan an bada khoma re lo te nuwa chuan phone call an donga an dor lampana bidang an local tho chu an ron shil le a chumi thatur chuan an lo injing le tangala
Crystal chuan andor chu ron lut vele in cigarette bomb khataron leya mase Crystal chuan thil dik lo omani ti she thiamin Mirinda in ring lo lai chu aluwa manin do kana chuan tawtir ta a Miranda chu thive ngalin Julia Sport chu athat zui vele ta ngal ni Crystal chuan dorami amamo zwal puite chu la khomina chhuaka pona chuan trak pakhat lo in hung chu an bel chianga mase number plate chu lim ti shain apot khatamaya anwaya chuan Croatia ram number plate lo oma Croatia ram an lo om reng ani ti chu she thiam ta ni trak chunga chuan lu mai tuma la bom ne na in thun zom he mu a abul nim buk chu bi ruk tumina panta zoka drone ron thlokin anma ni pel tu ten Miranda le Julia setidin mun anron en nani mase drone chu dor chunga nei main Gary chuan silai chuan ron kap chia a Crystal chu va muin silai chuan ka tumin atin vele a mase Crystal chuan miswala ni lo thule Trakong khar chu bom ne na thunzo mani tholo shilta a rel tan ri an she vai theya an tan chha thin be sin rel kung lampan chuan an tlana Moses an police ne na soyang khan an kalkonga chuan Gary chuan Crystal chu mi hosa jokle thil ti thei jok te na an mishing puite ram sang mai an pel thin tho chu shila rel run tlan thom chu shaina rim chan ve le rela chuan an zwang luta an zwan lu na pindana chuan ral tan hi an lo om reng maya Gary chuan an ni ho chu an mani pel tu te lamtang ral tan anga lem chang mai na puwa mase Crystal chuan no ten pomwang chuan ral tan tak tak an ni ringin a khongai ta a chuba ka sap tung pon thiam lo mase Gary chuan lem chang mai an ni ringin silaya kap tur chuan in ring renga chuti lai tak chuan an chuan a rel chu Croatian sipai te chuan an ron check te thuta Crystal le Gary te po chuan du thlan tur dang nei lovin an ral thom te chu sipai hne na chuan an pe a Gary chuan sipai pakhat hne na chuan chung ral tan chung kwanga in soite chu lem chang mai an ni thule an mani thatura tir ni thuwa shila mase sipai chuan lo oi saklo ral tan anga in soijinga pa be ranga lang chuan sap tung ophoi dik takin Gary chu ron betamai lem chang tak tak ani thote aming chu mai kani thole an mani pel tu ti jinga mi ni in ral tan chung ko jinga khan lema chan thoron chilta a Michael sipai ho ti chuan Gary chun nui so a chu chuan Gary chu ti thin rimin Michael ring lo lai chu keu thlo a aki kor chunga chuan grenade athun ta a Michael chuan chan him be sin aki kora grenade om thu chu au chwa pui vak vaka masi chulai muna om te chuan an mani himna tur tan chia in Michael chu puak dar ta ni Crystal chural tan te da khomna huna chuan shwai ni in athil ton zongjong chu Croatia ram thunei tu te na chuan a soiveka American embassy biak sak turin nge na an ho tu te jinga pakhat chuan Crystal chu umzui me kani empty zotin chu mi huna chuan ama ang thawa tan chia don ti ming po omve thochila don chu ko lu tiring Crystal nen chuan in mutira Crystal le don ate chuan an ma ni chanchuak tura American embassy lamatanga local tur chu an lo ngak ta top maya relo ten huwa Oliver chu embassy lamatang chuan ron thlengin Crystal te chu aban ron vai lawa an pathum chuan Oliver kara chuan an chuang hawa kalkunga Oliver chuan engta camp lo om tamai nge ni ti azota mase Crystal chuan Oliver om dan le tong dan ti chu ring hlel ruta a thok le khata Crystal chuan Oliver chuan kara tang chuan pe chuakin ama chuan a khala Oliver chu thi ngei thine turin achil zui ta bokani chumi huwa chuan dingin motor hnunglam chun honga Crystal rin hlel na chu dikin motor hnunglama chuan Gary ruang alo om ringa Gary ruang bula chuan bom pakhat alo om tela chu boma chuan in thamna poisa le me palo oma map chu Crystal chuan an mani pel tu te siamani ti a she thiam ta a chuti lai tak chuan ram noi tang chuan vokte lo chuak le tanol mai vokte lo chuan chu chuin Crystal le don chuan le noi tombuk an mu chuak ta a chu tombuk chunga chuan Martin Richard Peter le Liberty Sergeant Deal sipai ho tu an rin Robert ti chulo omin anni ho chuan Oliver thang rei to zian lo soi ho meka ma sen thil soi ho lai chu thil danga an pakai thoya achan chu ponlama zunzung mek richa te chuan an tua zola chuan tuma muturanum lo thule Crystal ti chu Oliver kuta nom nge rin thoron soya an rin lo takin do na chu vokno te pom chungin rondinga Crystal chuan ngonga zain anuna lo lak sak zui tangala sipai ho tu chuan ponlama thil dik lo theng ni ringin achan te chu in humim na zong turin lo tia ponlama thomom chuan atilau thong emema anrin lo dewa vokte lo tan lu chu an karunan ka phluma Crystal chu ron lu ruin amu ma saka pyang chu ron that tamia mia Crystal chu thala ron ka ven tuma ma se ka thlin chu Crystal chuan ama thana na mangzui ta a sipai ho tu pa kha lo la thi ve re reng lo Crystal in ring lo lai chu ron be thotin Crystal chuan alo nam sona akap zui ta ni kil khata chuan la thi chia lo lo oma chu Crystal chuan engwanga an ma ni ho chu ram sang mai pel in fiam na ta na mange ni ti awazota chupa chuan iswai na ti tir thuina lo changa Crystal chuan thadzui vele tangalani Athena chuan rido tang chuan don ming ron lama don chu kowing Crystal tha to lo ron zota chu chuan Crystal chu don din helna pilia ka pina thadzui vele tani Athena chuan rido adon chu biak tumin ron koli a Crystal chuan rido chu lo changin tunge ni zota lelam tangin Athena chuan ama sha du chuan omna pan turin lo ti a anin biak zo chuan Crystal chuan sipai ho tu lo la thi fel lo chu Athena omna zota ashil nu chuan thatle tani kum khatliam ta Athena in office chunga achante message manga biak hun lai khan le teila ali kaut pal lawa atho pui pol le Nicolite ani chuan Athena te channel group an in biak dan chu an lo mu a
chu chuan athinai an lo za ni le aming that na te chu atiniam ta ni ma se thinai chuan chung anin biak na te chu fiam thu mai me ni thuina changa anin biak na chu mi puitam takin an mu thu so in pol chuan athinai chu ban ta a ramwan nei ma thlaria ta le taila kha group message in thon ho zong kha an nai na lo tuar vek hloma ani ho chuan han chu ti hlotin nge an du ta a anin biak na chungchang internet lo post tu te chu thuin an zong chuak ta hloma chung an chui chua tang chuan in fiam na ta na man phul hi ani an sha chu an la khoma athena chuan crystal ti ming point social media thil post chuan ati thin rim zwala Crystal zu tel nge turin thua petani Crystal chuan Athenai tomna ina wa muchwaka mase ge ta lu tlang ma chuan Athena chuan mailbox sa chuan silai chu da turin thoron pe a ada du lo ni chuan adin na lai le chu aron pwa tur tho soya Crystal chuan a sehim nan silai chu mailbox sa chuan da ta a ge ta chuan lut tangin in chunga chuan luta ama le midang ho thlak in tar chu mu a lut tlang zelin chokalama chuan Athena chuan zam ho lovin senui chaloin siam lai me ka mu a Crystal chuan engwang he tianga mishing puite chunga chengen ni te zota Athena chuan Crystal chuan social media post wanga ati thin thule chumi wanga telve tura thlan ni thoshila mase Crystal chuan ama chu an khwami ve thomi dang ne nan shat pol thosoin social media post yam tu lozo kani thosoin an thlan swal thoshila chuta Crystal chuan Athena chu chemtia vi tumina be thuta mase Athena chu loin dang manin ani swal ta a Athena chu in swal thiam takalo ni wangin Crystal po duangin a chi theilo Crystal chuan sampin butol man to tak chu lain Athena chu wo matuma mase Athena chuan thil man to lu tuk pai ke chu uin aloman ta chat thung Athena chuan silai walain Crystal chu in chunga chuan atlan chia mase Athena chuan runzui zelin chu Crystal chuan lo bein in hnuai lama atlan thale a mase Athena chuan tonchil lein Crystal chuan chim chuan a vita mase Crystal chu atlom mai du lo Athena chuan cho herdip na mor ton na zum om chuan Crystal chu vidnon le ta mase Crystal chuan Athena chu potnai thutin a mor le lam zum chuan a vidzui vele ta ni an pani chuan chuata an tlu thlatopa Athena chu thingalin Crystal chu adam chuak ta thunga Crystal chu tho chuakin Athena in senui chalo siam kha veya ataksa chema vin huma chu tifain thi chuak thelo turin ein siama Athena thomno thaberber te zinga do ber chuin belin pona Athena ui kai chungin chuak ta a Athena private jet a chuan pilot le flight attendant te na chuan an ho tu ten thi to thu soin ama chuan thatani te soya Crystal eitur ke viar le champagne flight attendant chuan ron pe a chunu chu an kalama ke viar le lo wanga musit taka pakhatina fiam kha ni ti shain ama kil pui tur chuan a som ta a te chuan a top ta ni khati zong kha ton tumata na kan clear ho tur chu ni e